kumsang khazakwa somthum borvela khan polena chuan borua ka so sang hlea polen mi le jewish mi te in kara chuan huatna le in ngir ngauna anasa emema indau pui pahni na po a in mung chhauchan to a boruak lumlai takani boka tuma thlamuang reng reng anom lava mi zong zong mit menga chuan hlauna le ngai that launa a mu the hialani heti hunlai hian naupang pakhat Sophie a oma anu nen chuan anu cousin anu te Hawaii teina thingpui in turin ankal china hawa chu pasal nei to fa po pathum nei to ania ma se anram buaina awangin afa te pathum le apasal chu achan to a anthivek to ani Europe om Jewish hau chu an chep to emema annu na zalen lava bangcha le chep takin a hualvel ang mayan ni to antan chuan an sa khwana apoimo emema pa hausa khobetura an kalhlanin nu hau chu an lo in kom khoma rilrumang ang tak chungin an mahun tur te soin an lo ti chinani hawa hian alusun na chu alala na ema achung te zong zong an thi ve ka wang chuan aril runa aladam thei meu lava a eng zong a thil thir har sa alatia an vaya chunga chuan thil thalo ber a thlenaring tlata kola e na be se lo topani alusun in hnim na tur shelo chuan in thoina lamte chu a buai pui chhauchana angai em apasal le afate tharau kau chwa dan tur te chu angai twa chana thingpui in hawa nu hau chukhom chin po an thil buai pui adang chhauchan ta achang chuan doi thil lamte an hmang china hetiang hi an sa khwana chuan khapani a an sa khwana ne na in kal tlat ma se khapani a phallawani vele hian kan she chiang cha ka kan bel chiang cha tlat chin ani kha no pang po in khoi phallawa piang khoi an cha tlat chin ang kha ani mai chutiang an thil boy pui thar chu atira chuan hun ol no kha na le in kom lim nan chawan manga hawa chu adoi thiam ber tharau be thei ang main a che china an nuya an wang mai maya an ngai thu tak ngai lem lo chutia fiam thu ti ti a tharau te an biak der vel na chu mak tak main a thok na tlat mai ani Sophie soidan chuan zan kha chu dokan an chut bial laya dokana chuan ole ai ti in ziana board an da a ti chuan tharau biak tum chuan ti dan an shiat ang chu an tia an be sei lo tak main board chu aron cheya o sang sang chu alo chuak ta ani nuwa man ti ta phiana kartin chuan an buai pui ta china hawa chu alu thuk zela thil dang kau chwa thleng chuan arota borda changa o lo chuak chu aringin achiang tul tula afia bok enge ani an shelo ma se hawa tan chuan infiam na mai ani to lava an tan chuan khovel chu alo om tul tula hawa chuan he o asha chin hi achak thokata hlo om lagata aveng him theidon ni in angai ta thlata anam veng him theitu tur thil tia a in ngaya anam chan him tu tur ani theidon ni in a in ngai he thil hi an soi hau china an zinga pakhat chuan an osha chin hi Dybbuk ani aring dewa Dybbuk ti hi kumzabi som pasari na achanga an mel sha chan chau ni ma se thil hlui takani to a michen khatan chuan ram huaya niya chen khatan chuan thi dan dom lawa thi awanga thachol ha dam theilo an ni boka he thashang hi mishing taksa chunga lut thei Khawvela chen le andu awanga minung lai taksa man tur ve chin an ni ma se he o hi an hlau lem lava an labe chun zom renga o po chu aring tul tula an nuna po he o hian thil tha a thlen ni in an sia o awang chuan vanei na po an dong na sa sot ni in an in shebok ma se tharau chuan thil be sei anei ta a thil pakhat adil khovel taka a om ve theinan
in hlan na in thoi na an nei chu a phut ta a ma se in hlan na em nei chu an ngam lava an ta na hlo om lutuk ti an sha chuan an du lava atopa chuan an obyak thin chu ti top dan tur an ruam han ta ani tharau engzat nge an biak an shelawa ma se bom pakhat an siama tharau te chu Khawvela kau chho a chu boma khung be chu an tuma an khung be chung chuan ti bodan tur an ngai to don ani ma se November ni kwa kumsang khaza kwa somthum pariat jinglama chuan an thil ti tum chu an hlo chama an tum a ya tam tharau chuan kau chhuaka an bom siam chunga chuan pakhat tal chu an khung man an in ringa chu bom chu in dau pui pahni na khan a chheveka kumaliam le nual nuwa bom dang an siam le a chu bom chunga chuan Khawvela an lo chhuah dar to tharau te kha khung le an tumani he thil thleng hi kumsom sari aliam nuwa Sophie chuan America a om Kevin a hne na a shil chhonga Peter kum upato tak chuan chap hlopin anu te thil ti chu a soya achong chai pa mol boka she omati emema kan lo molani kan she thiam lawani tunma achiat na tam tak thleng te kha tharau kan chhuah zalen wanga thleng ani a kan thiam lo liaw ani ti in a soyani hawa chuan an bom siam thar le chu kumtam taka kola athi nuwa atunui na shela estate sela Kevin chuan a leita ani Kevin chuan bom chungchang chu hria chiana do awangin Sophie mutur chuan a kalwanga chanchin a hria chian nu chuan engma rin hlela nei lava Sophie thil soi chu a o ifai fekani kumsang ni pathum khan eBay-a bom te pakhat aron langa wine da na chhuar te a anga a chhina chuan thil enge moni a inkera a hnuaya podo te a ombuka chu zong aya mi hip ber chu a chunga thuziak sei tak chu ani Portland Oregon mi Kevin Menis chuan anei dan le aton sha zong aziaka midangin an lei chhon ma a hlo om ti shitlok na warning ang dewani kumsang ni pakhat September khan Kevin chu estate sale akala ador thil turvel ena tumani kumza pathuma upa Peter pakhat aborala atunui na pi thil vela zorna ania chunu chu polena piang ania indau pui pani na lai khan nazi kempa an khungbok achung ko zinga dam chuak om chun ania Spain atlan bawa indawa zo thlengina oma abungro poimo em pathum te chu akalna apianga akeng china chung zinga pakhat chu he wine da na chhuarni om tak bom hi ani Kevin chuan chu bom chu bungro dang ne na leya a chhuah donin atunu chuan a kaudinga Dybbuk bom kha ileem ni ti in Kevin chu azota Kevin chuan enge omzia tia zo chuan chunu chuan api in ada thatlat chin thu te no pang khoya phal lawa Dybbuk ram huai bo mani thu soin khoi lau tur ti aziak china an khoi ngam ngai lo api chuan na thi huna po a thana phum tel turin a shil china ma se Jewish dani na phal lawa wangin an phum tel talawa ti chuan kol chun zom ta ni ina soi Kevin chuan engwangin nge Dybbuk bo man ti azot le a ma se atunu chuan a chhana shelo api chuan engma soi ngai lo bom chu akala an khoi ngai lo top ni ina soi Kevin chuan apoimo mel le sia ti in peklet le mai han tuma ma se chunu chuan ilei to a ita ani to lom ti in alak sak le du talawani Kevin chuan lalet le meiro poisa pomin peklet angai lawang ati hiala ma se chunu chu athin rim ta zoka ngai chhelo deuh chung chuan athil lei chu a honta ani Kevin chuan a bom chu basement a ada a chhuah sana minute somthum hnu vela a hna thok chhor nula chuan a ron kola a aw chiama a hlau hmel hle a mi anom basement a mi anom
thomari tiin aron aw chiama Kevin chu manmo takin atlan ho a anna thok chhor chu office a chuan alo chap khur chara Kevin a amu chuan a in beng dai thei chau Kevin chu basement a chuan a chuka tuma amulo ma se light som chu alo ke veka arim alo chem boka sacho irim ni om taki anam huama atho ka boy lek manmo takin atlan chuak le ngala ngai chat lo na nei ma se chu bom chu aniang ti alaring phalawa Kevin chuan anu birthday present turin ada ta a ahon masak ber chuan tangka hlui pani samjai pani le lungmak tak rose ro no le thildang makta kamua anu birthday chu ni somni pariada niya ni som thum pakhata apea anu chu alung oi hle a ma se Kevin an phone manhlana athil don alo enchian lai chuan anu chu a stroke ta ani stroke awanga anat nuwa chuan anu chu a jong thei dalawa ziakin anin bechin anu chuan ziakin athil pek don adu lo thu chu a shil china gift hi ka du lo ti te aziaka anu soidan chuan khabo mahan hon chia khan thlivotina ron chema chuta chuan thil diklawa om ti a shengala a stroke zui ngal mai ani anu ina du tak lawa chuan a u hne na a pe vele a u po chuan ni thum po a kol tling lo thilmak tak tak an ton ngal char awangin Kevin a hne na bok chuan a pelet le a Kevin chuan a u naw pa hne na a pele a u naw pa chuan bom chu jasmine rim anamatia anu puero chuan thil thi choi rim nam ati thung anu puin rim chia ati awang chuan Kevin a hne na bok chuan bom chu a let le a Kevin chuan a bial nu a pele a bial nu po chuan ni hni ba ka kollo Kevin a hne na bok chuan a kir le Kevin chuan chung ko pakhat hne na a shala ni thum nuwa a dor ko ta bok chuan an lo da let le a arima chia a hlau om ti le kha a ziakin an lo hnut chia ani Kevin a chuan ti ngai na dang a sheto lawa ina chuan a hon ta topa ina a hon zana chang chuan mang chia ina ti buai chho chan ta ani amanga chuan a chian te le a chung te a mu china an mi ta chuan ramhuai mit meng a mu china man lai mi ni om tak me chelo om le rap thak takin aron be chin zinga tho hian a taksa a hliama lo om zia a u naw boma pek chin te po khan mangchia ane chin ang chia chu an nei ve chin a in chunga chuan thildum phekwala mu china ama chau ni lo a in lek te poinan mu chin engma kang om si lo hian fire alarm te hi aron rile ringot china thilrim chhedeu chu anam reng mai bok internet a chu bom chungchang chu azong kwal china mu chua tak tak anei ngai lem lo amut thila piang chuan mangchia bok amang le china a chan har chuan jasmine rim anam le ram rama thildum tlan kwal chu a mule china Kevin chuan a chiat puidon tak ngial nia in sha in ibeya ada ta a mithiam te kuta omse ati ngai na an shiat zo karinga poisa ala du lava mirin tlakin kolse adu asanga zong poinan thi pha veka bom chu mi puitling takin kolse thil chhalo ton po in pe thlap ni se adu thu azyak bok tichuan Missouri college zirlai pakhat Joseph chuan a leita ani kumsom ni mi Joseph chuan eBay achang chuan a leya a roommate Brian chuan a ngai ven lem lo Joseph chuan a buai pui ma a chil lo chawani chuti lain a roommate Brian chuan rim chhia ati ma nuam lo tirul rutak chungin a soi chuak ngam buk si lawa atwar tlok mai ani zan masabera chuan thil thleng danglam engma om lem lawa ma se azan ni na achang chuan thil thleng danglam a om chana an chen na ina chuan mi parukan oma an vai chuan bom chu an khoi veka
mi pahnih chu an mit te avaya an omanuam lava pakhat chu nasa takin adam lo bok kongkhar in khar thareng te chu aron in hong le thut china a light te chu aron ke a rimchia a chuak reng boka an chi selna nasa takin a ngonga thaule thil rim chebom ran nung an pung thur bok Joseph chuan chu bom chu azir chiang pa reng boka internet lama te a enkwala Dybbuk bom chungchang azon na lama chuan bom chunga chuan Dybbuk mai ni lo kesim po a ti a she chuak ta ani an university a box chungchang chu alar ta chiama mitam takin an ron en china ma se Joseph chuan a tuarna satul tula amu hlei thei lava alu ahaya asama tlachana anin lu achang chuan a chuaka abom chu aking ve zela ma se a chiampa Briana na thona museum ami Jason Hextin chuan alo shevea a chian State Michigan magician Michael nen chuan in thurwalin an lei chom ta ani zankha chu Jason le Michael chuan box chu an honga Jason chuan akut long in a khoya a khura anangal zana chuan mangchhia in nasa takin a tibuaya amita sen ruma ataksa a hliam a nual bok mundang ang thavin an light te chu ake a ataksa a hliam a renga da bau mai chu aril ruk le ta ani an ken na hmuna piang chu arim che em zela Michael ate ina an da phota ma se anupui ne na andam lo pha ta ka chuan Jason chuan apin dan ruaka ada le ta phota a in chung chu avot thut china thildum phekwal a mu chin bok paranormal mi pakhatin Jason chu ramhuai no kian dan tura shila Jason chuan a shil ang chuan a hanti a tlem chuan a zia ve deuh chumi nu chuan bom chungchang chu chuin anei tu Kevin a chungchang te chu a chuya Kevin a una nu nen chuan anin bia a Kevin a nu chu Russian Jewish ani ti an shia a chu wang chuan a tira aring hlel dewa bom chungchang thon thu vel chu a phua chop mai ani aring ma se Kevin a nu in stroke anei pha ti te a she chuaka bom a da bau nuwa chia anu chu pa ngai takin adam le ti te thlengin a shia a ma se Kevin chuan mangchhia ala nei chhun zom renga mitam takin he bom wang hian thil makan tong ti chu a hai chuak Jason chuan ramhuai no kian na chu a thok zela a zia ta dewa atopa chuan bom danga siam le a chuta chuan a khungta ani chumi nu chuan thil mak thleng a tlem tula ma se bom a ena piang chuan thil rim tui taka she thin angai chu ala tha thei che chuang lava thuk takin le laya a phum ta ani he bom chungchang hi alar zela abe chan film tam tak siam ania chungzinga chuan the possession ti po atel film an siam lai te po hian light te ake a thil maka thleng reng thin ani kumsang ni som pakhat khan Jason chuan le khabu ati chuaka kumsang ni som pahnia film chu alar thale a kumsang ni som paruka Ghost Adventure sa Zeg Bagans chuan a leita a Deadly Possessions show a manga Kevin po he show a hian a inlan nge a Zeg chuan a bom lei chu a manzo nuwa museum a ada ta ani ole tun chuma tan chuan khati zong kha bom shang chungchang kan ngai thak theite chu ani le ri phota minlo ai thak saka wangin kalom ema ka video te ingai nat zong ani chuan khongai takin he channel hi minlo subscribe sakvela ti chuan video lo chuak le zel tur te po minlo ngai chan sak zel don nia